Mizoram sorkar in kutna thoktu te Sawhthing a lei khawm chu vawiin atang khan shal tanani a vawiin bika metric ton za shalani Mizoram Agricultural Board hnuaia buffer stock point auction team hotu ten hena tanga zone thudon danin vawiin thlenga Mizoram sorkar in Sawhthing a lei khawm sai rang din thara a chek khol na buffer stock point an da to zong chu quintal sing kha sangne zaria somsari pali point pasari paria tani a heng Sawhthing te hi February ni somni panga atang khan alei du te tan auction ania chemical tang hian vawiin atang khan nerama company guhati in Sawhthing hian leitana nerama company hian Sawhthing metric ton sathuman na dona vawiin bika metric ton za an lakmana truck trip khata Sawhthing ipsang khazanga zelan phura vawiin an lak hi awain truck trip nga ipsang li zanga ani buffer stock point auction team hotu te chuan nerama company ba ka hian Sawhthing auction chang tu IVC Agrovet Private Limited Mumbai po in Sawhthing hi an la don ti an soya ani hian metric ton za an la phot dona naktu ka thangin an la ve tan don ti an soi Sawhthing hi district changa secondary collection center SCC a po auction kalpui mek zelani a Phylum company then khat po in ko sang an pan meka mun then khat thleng to te po an oma sai ranga Sawhthing leitum dang po biak fel an ni to thuan soi buffer stock point auction team ho tu te chuan district sang SCC en kol tu te le Sawhthing shal tu te chu Sawhthing iptina anei tu ming ke zizat le an khwa ziak langzel tu Russia ti ran ni tian soya he thu pe khi zom thatak tak an om lain kho then khat Sawhthing shal tu te chuan an zom thatok lo ni an sha thuan soya he ruwa man na hi Sawhthing shal tu zinga fai thalo om te an sha zel theina turani awangin zom theu turan du thuan soi